Serchhip Zawlpui phai mat mat phai kan ah hian mat lui kamah hian Pu Khuangawi ram ah hian hei hi tuisen zau a ni a kan awmna hi Pu Khuangawi ram chhung a ni a hetlai hmunah hian ih bawkbawn hmun thahnem tak mai siam a ni a tin an ṭam hun te pawh siam a ni a zikhlum te tomato te thlasik thlasik thlai chi hrang hrang te pawh an bei mek a tah hian lo neitu leh kawhhnawtatu hrang hrang ten an thlawh hma lak dan te an an ṭam an seng a an tel dan te bawkbawn an chin dan te leh an hma lak dan tlangpui te an tih ralna tur marketing chungchang harsatna an neih te kan han thlir ho leh dawn a ni a tichuan ih hetlai hmun hi kan sawi takah khan tui sen zau a ni a thlai chi hrang hrang ih lai hian seng mek a ni a bikin an ṭam leh bawkbawn hi seng dan kalphung te mumal deuhin kalpui thin a ni a hei hi a tul dan zirin market lamah te kalpui thin a ni tih kha kan hre thei awm e tuna kan thlir lai mek hi Tuisen zau Zawlpui matkama nul siamtu tena an ṭam an thar chhuah te, bawkbawn hmun siamtu tena bawkbawn an lo lai te, an lawh dan te report tlangpui a ni. Bawkbawn hmun hi kan nei a, tuisen zau a nia. A rah hi tha thei lo khawp mai a tun kum chu. Ih thinglubul te khawi hmun a mi pawh hi bawkbawn hi a rah tha thei lo a, a kum chhiat kum kan ti dawn nge a ni ka tia kei chu ka tih dan chuan a kum chhiat kum a nih hi a ka ti ih tian kan han nei ve a quintal quintal li quintal nga lawrhna turah hian kg sawmruk sawmsarih te kan lo a a chang phei chuan kg sawmnga te Khatiang lek lek a lo kha kan nia, hei a mak khawp mai tun kum chu kum chhiat kum kan ti dawn nge mawn chu ka ti mai mai a, ih tumah hi khutah hei serchhip nul zau chu ih a thui ang reng ve a, chu chu ih a kung te chu a pangai ve reng tho, chu chu ah. Tu bawk bawn mah hi rah tam thei reng reng lo mai hi eng nge maw awmzia nen aw kan tia lei tha a chawm hunah thla tin kan chawm tho bawk sia a ret to thei bawk si lo te hi ka tia a kan beidawng ve khawp mai ih eizawn nana hman kan han tum ve a mahse a awmzia hi kan nei lo ve khawp mai. A chhan chu chhan a then chu an tam te leh eng eng emaw thlai hi chili chengan chin loh chuan awmzia hi a nei vak lo ni berin ka hria chuvang chuanin hei inngah ve nana kan tum deuh bawkbawn te hi hei tunah hian kei hian ka phun hi kung sang khat za thum a nia chu chu. A rah that hian kan chawm that pawh hian quintal khat leh ke 20 te kan lo ve a chuan tunah chuan hei ti hian ih midang pawh in innghah nan an hman thin a nia kum dangah chuan chu chu awmzia hi kan nei lo riau ka hria tun angah chuan. Ah duh chuan kar khatah vawi hnih loh theih thin ta a ni. Hei tian zik hlum kar a mi kha an tam kha an la khawm a ti hian a tlawm khawp mai tun kan boruak ah chuan ramah hian cheng riat tin an rawn la a thar tu tan chuan rilru na thlak khawp mai a a bakin thil tih theih ngaihna vak a awm si lo a ti hian lian pui puiin an tel a chu chu ah thar tu tan chuan rilru nat thlak deuh a amaherawh chu tih theih kha thar tu tan khan awm si lo a chung vel chu kan boruak a nia rilru chuan a duh khawp mai hei chawhmeh hi a tha si a tui hnai sia maw amaherawh chu a hralhna ber hi a to thei lohna lai kar hi kan buaina ber chu a nih chu aw heng hi friend a ni heng hi hei a tel hi lian tha nia heng hi ti hian a hmunah hian tun ang hun lai chuan cheng riatin min rawn lak sak ta a ni hei hi tam kawr a ni ta a ni tam kawr ih a hang te tui a ih aw hei chu chhum han chi deuh te a ni ta a ni chuan tiang kha nia. Heng hi vai an heng hi vai an a in ta a ni chung chu hei a tel hi han en la. Cheng riat a hralh ah chuan a neitu tan chuan nat ve tak a ni tiang hi. Helai kan hralh dan chu cheng riat nia Aizawl ah te chuan 30 ten an hralh tho ang. Khang kha a nih vang hian thil tih theihna vak hi kan nei si lo a keini ho hian a kut hnathawk tu ten friend leh Ṭamkawr leh vai an a ni ta a ni. Tuisen zau Zawlpui Matkama nul siamtu tena an ṭam an thar chhuah te, bawkbawn hmun siamtu tena bawkbawn an lo lai te, an lawh dan te report tlangpui a ni e. Serchhip atangin Lawma Ralte, DD Ground Report.